ka fa uba ber chu ni som pasri ka humana aba ka fa dam ka chu ka human dalo ni rin lu chu asom ve du khup mai gang han mit del ka ka kha chuan ti ma mi mal taka phe chuan khopela te hin dam chak na te kha om lo ve ku thu thina ni chuan ka chung te ho khan mu hi min se em thina ni ka min del na chung chang ka han ngai to liat thin kha chuan ka min tui hi la aron ka zum ve thong kha ni chung he ka min del na hian min ne lo chu ka tingam bik lawa ma se min ne em lo ni hostel ho pui tu ka nei mai lo chang ong thin ni chunga chu pathian he na hi ka tong trai sia pathian he la min pui tu hem kan din thina